Awle hei vawiinah literature khawvela lai fate min pho langtu kan hnam pasal tha tiin kan han ko ve ngawt a, beiseina mittui tih ziaktu Pu Samson Thanruma kawmna hun tha tak mai kan nei thei dawn a, office ah kan han kal chilh a, an in hun thawl tha tak mai min lo pe a, chungah pawh kan lawm khawp mai a, amah kan kawm tak tak hmain he lehkhabu beiseina mittui tih lehkhabu chhah tha tak mai thawnthu Ngaihnawm tak mai. Phek zaruk 80 zeta chhah hi Mizo Academy of Letter chuanin kum 2010 chhunga Mizo tawnga lehkhabu chhuak a lak khawm 70 zinga lehkhabu tha ber atan a thlang a. Book of the Year atan Mizo Academy of Letter hian thlangin April ni 23 Khanin Book of the Year chawimawina hi Pu Samson Thanruma hian Aizawlah va dawng tawh a ni. Tichuan, amah kawmna hun kan nei chho ang a, tul leh tha kan tih ang ang te kan han zawt ang a, ni pawn sawi belh tur a neih te a rawn sawi belh ang a. Thlirtuten thlirtute tana a ngaihnawm zawng emaw, a hlimawm zawng emaw ringawt kha tun tumah hianin kan han Zawh tum leh kan sawi chhuah tum a ni hran lo a, thlirtute tana hlawk thei tur thil te kan inzawh chhuah theih emaw a ni pawhin a sawi chhuah theih hlauh takin tih te beiseiin amah kawmna hun hi buatsaih kan ni tih kha hre hmasa ila tha ang e. Awle Pu Sama, hei Book of the Year Chawimawina hlu tak mai i dawnga kan lawmpui tak zet che a, tichuan hun thawl tha tak mai min han pe leh zel a. A hmasain nangma dinhmun tlangpui i pian leh murna atangin leh tun dinhmun a eng hnathawk ngei nih tih te i chenna hmun te thlengin min han hrilh hmasa la tha ang a. Awle, ka lawm e. Nia, Hei ka pianna hi Lawngtlai College veng tuna kan awmna hmun khi ka pianna hmun chu a ni a. Chuan kan chhungkua hrim hrim hi Chawnhu khawchhuak ti ila ka pu Mangsaia kha Chawnhu khawchhuak a ni a. Chuan ka pu Ngunhula hi ka pa pa hi a lo ni ve leh a. Chuan chumi hnuah ka pa Zethanruma te hi Lawngtlaia Lo sei liana Lawngtlai khawchhuak dik tak kha an ni a, chuan chutih laiin kei hi Lawngtlai College vengah khian ka lo piang a. Tichuan kan chhungkua hi ka nu leh pai Salvation Officer an nih avangin Mizoram hmun hrang hrangah Kohhran rawngbawlin hotutena an dahna hmunah te an han awm kual zak zak a, chungah te chuan naupang kan nih lai zawngin kan han zui ve thin a, tichuan lehkha zir ten kan han awm chhuak bawk a. Tichuan tunah hian Forest ah LADC ah hianin Assistant Conservator of Forest in ka thawk mek a, tunah khian College vengah kan in leh lovah kan khawsa mek a ni kan chhungkua in. Aw, hei thu leh hla ah hriat lar i ni ta a, thu leh hla ah han ti ila a sawi kawp hi remchanga literature hi Mizo ten thu leh hla tih hian kan dah mai thin a, amaherawhchu Thu lama tui mi an awm a, hla lama tui mi an awm a. Thuziak lamah chuanin i tuizia thu leh i thukzia te kan hmu tawh a, hla lampang hi luhchilh ve em? Hla hi tun hma deuh college kan kal lai te kha chuan ka phuah ve nial nual a, a solfa hla te a ni deuh a, tin ram ngaih hla te pawh ka phuah ve a, amaherawh chu ka pho lang ta lem lo ni tun hnu hi chuan. Dah that chu ka la nei aw, ka la dah tha ve khiau mai hlawm a na. Thuziak mite, hla phuah mite hi he khawvela an awm chhung kher hian an thuziak leh an hla phuah te hi a lar chhuak vek chuang lo va, kum tam tak ral hnuah te hai chhuah a lo nia hlutna hi kan hmu chho deuh deuh thin a, chung hun atan te pawh chuan a la dah tha te pawh a ni mahna tiang lampang turah chuan ngai chhin phawt ila tha ang e. Le lehkha lehkhabu hi engzat nge i ziah tawh lehkhabu han tih ila thawnthu lam hawi hi a ni tlangpui turah kan ngai a, chumi rual chuan article te pawh i ziak nual tawh a, han sawi Belh zauh kan duh chu tun hnaia i ziak rawn lang thar kan chhiar fuh ve ah chuanin ka ni cell phone tih ni tain ka hria, kan chhiar nial nual a, a hlimawm khawp mai a, tuna thlirtu tam tak pawh hianin in lo chhiar ve ka ring a, Khalaia han sawi lan tel ve zawk ka duh a chu kha article kha thu tawi te amahna a va tawn hriat a va experience atanga a va tawn a va hmuh atanga rawn irh chhuak niin ka hria tawi te in tiang kan sawi ve ang a. Tunlaia mobile phone handset chhuak tam takah hi chuanin Sms han chhu dawn ila fel takin kan chhu thei mai a, a chhuak hmasa kha chuanin T9 dictionary maw kan lo on palh hlauh kha chuanin kan hmeh tum kan hawrawp chhut duh loh pui pui kha kan chhut lar ta thluah mai thin a, khalai cell phone chhuak hmasa lo chul nel ve fe tawh a nih kan ring deuh ngawt a amah hi a nuihzat thlak viau rual khanin kha article rawn chhuahna kha cell phone pakhat Amahna lo khawih hrep tawh kha a nih kha kan ring ve deuh ngawt a, a ni lo deuh a nih pawn keimah thlirna a ni a. Tichuan le lehkhabu engzat nge i ziah tawh a, article engzat nge i ziah tawh, chumi rual chuan eng lam hawi nge i ziah tlangpui? Lehkhabu hi tuna beiseina mittui hi pangana a ni a, article hi ka ziak hnem viau mai a, then chu ka publish nual tawh a chanchinbu hrang hrangah te leh daily newspaper ah te pawh eng emaw thil pawimawh nia ka hriat te pawh han chhuah zauh zauh chang ka nei bawk thin a, ka lo chhiar chiah lova amarawh chu 30 atanga 40 vel hi chu article hi chu ziah sa ziah tawh ka nei a, chuan article bik ah chuan eng emaw vei zawng leh sawi duh zawng ang chi ka ngaih pawimawh zawng ah kha ka ziak tlangpui thin a, tin chu bakah chuan Tuna kan han sawi ang chi deuh eng emaw topic bik nei riau leh short story ang type deuh lek lek a a hlimawm zawng leh eng emaw han ziah te pawh kha ka nei tel bawk a. Chuan hemi lehkhabu bikah hi chuan eh novel hemi thawnthu kan tih hi ka tuina ber leh a nuam ka tih ber a nih vang hian ka lehkhabu chhuak te hi chu novel vek an la ni tun thleng hi chuan. A lawmawm e, nia article A ziak kan chhiar nual tawhin ka ring a, kan han sawi lan tak zawk ang khan a hlimawm lampang te leh sorkar ko ei thei tur ang chi zawng te khang ang te pawh chhiar tur a awm nual a, article ziakah hian Lawngtlai District hi District hnufual kan ni a, khawthlang lam a bik takin hmun kilkhawra election duty a kal hrehawm zia te a loh theih a ni si lo a, sorkar thupek a ni a. Chungah chuan anni sorkar hnathawk te chu chumi hmuna kal tura an tih chuan an kal ngawng ngawng a ngai a, hrehawm tak si hlim taka hun an hman dan te pawh hriat tur a awm a, khang ang chi tam taka kha article ah hian chi hrang hrang chu lam hawi chu ni bik e han tih hleih theih loh a kha tam tak a awm a ni tih kha kan hriat tlan a pawimawh awm e. Tichuan, engtik hunah nge lehkhabu hi i ziah thin a, article te pawh engtiangin nge i ziah thin? Thenkhat chuanin hun bithliah bik te an nei thei ta a, kan hria a, sorkar hnathawk in nei a, chhun lamah hun awl in nei lo a, zan lamah pawh hun awl tam in nei lo a, khawtlanga in Inhmang mite in lo ni a, khangah khan engtik hun lai hi nge i thuziah hun lai deuh ber ni ta le? Ka thuziah tam ber hun chu office ban hnu ah kan banga dar nga velah te chaw ei hma zawng kan thut chil a, chuan zanriah kan han ei a, zanriah ei khamah zan dar sarih dar riat vel atang te kan chhunzawm hle a, tichuan ka peih Chin tawkah dar 11 velah te ka mut san leh thin a. Tin, hemi lehkhabu bikah hi chuanin thawnthu hi a chhah deuh chi ziak mi ka lo nia. Chutah chuanin keimaina ka tih thin dana chu ka han ziak a, kan ngaihtuah a khata ka tui lai tak khan mut san hi ka duh dan a nia. Ka mut san daih thin a, ka tui lai tak hian thenkhat chuanin ka hriat Theihnghilh an hlau a, zanlaiah te an tho van han ziak bawrh bawrh hrin a khatiang kha ka ti ngai lem lo a, kei chu ka tui lai taka mut san hi ka duh dan a ni a, a chhan chu kha khan ngaihtuahna thar heta mut chhuak deuh reih ruia kan lo thu dul tawh kha a rawn kan thu ziak hian a lo lang thin tlat mai a, khalaia kha ti lang lova kan thua kha eng emaw tia a chhiartute pawt bet reng tur kha chuanin khatiang anga ngaihtuahna thara kan chawm ve reng kha a ngai a. Tin chulai chuanin min zawh chiah loh thil pakhat han sawi belh duh ka nei a chu engvangin nge novel hlir mai i ziah tih zawhna hi ka tawng hnem ve ta riau mai a, a thu tak te pawh ziak lama leh thawnthu hlir mai buaipui a. Engemaw history chungchang te keimahni lai lal te leh helai chin chanchin te pawh ziak lama le te min ti te pawh hi ka tawk ve a, nia khang kha a pawimawh viau mai a. Amaherawh chu literature huangah hian kan zuan luh tak tak dawn chuan history te khatiang ang lampanga kha chu a huam chin a hi a zim tlat mai ni. Entir nan tu emaw chanchin kan ziah chuan khatah khan kan ngaihtuahna kha kan sawr bik a ngai a, kan zalen lo a ni i ti teh ang. Amaherawh chu lehkhabu thawnthu kan tih ang chi hi mi tam tak chuan an ngaisang lem lo a, ngaisang pawh an awm a. Amaherawh chu mihring hlimthla, hringnun hlimthla kan tawn hriat emaw, kan history emaw kawng engkim kha A ziaktuina kan vei leh kan duh zawng kha kan khung leng vek thei mai a, chuvang chuan khalai khan zalen helh hawla thil ziah hi ka duh dan a ni a, chuvang chuan novel hi ka la ziak deuh zel hrih chu ni, kan sawi belh lawk a ni khalai kha. Lawmawm hle mai. Tichuan ka han zawh leh duh tak a che chu novel i ziak a article pawh i ziak nual tawh a, hemi ah hianin A eng lam hi nge i ngaih pawimawh? A ngaihnawm tur hrim hrim, a chhiartu tena ngaihnawm an lo tih tur hrim hrim zawng nge thu zirtir nei tha deuh tur ang zawngin nge i ziah thin kha lai khanin a thliar hran then? Umm, chu chu ni e, a pawimawh ang reng viau mai a. Literature ah hianin ka ngaihdanah chuan han ti ve tawp ila. Entir nei tha hi Mizo ziaktu hmasa te khan an tum em em thin mai a, entir nei pawh entir nei tha tak tak te pawh a ni thin a. Amaherawhchu chu chulaiah chuan tum nei runa kan zeh hian kan zalen thin lo tlat mai a. Chuvang chuan zalen taka keimahni ina kan duh dan leh kan style leh kan ngaihtuahna han vawrh chhuak tur chuan Entir nei tha teh runa ziah kha a rem lohna lai a awm a. Amaherawhchu lehkhabu kan ziak a kan han tih khan eh entir nei kha chu leh kan ngaihtuahna kha lai a rawn luang a nih vang khan amah khan a rawn awm chawp ve mai a. Keimahna ka ziah danah chuan entir nei tha aiin a ngaihnawm tura hi ka ngai pawimawh thin zawk. Eng nge pawimawh zawk ang tiin tuna Pu Sama thusawi lo thlirtute pawh khan lo buk ta ula, chumi lam chu tha zawk e tia tang ve ve hi inpawt dawn ila inpawt tham fe kan awmin a rinawm a, mimal ngaihdan a ni lo thei lo a ni. A ziaktu pa berin a a ngaih pawimawh zawng a rawn sawi chhuak a, lawmawm a, thawnthu ngaihnawm tak tak mi a hnutchhiah tawh a, lawmawm khawp mai. Tichuan hemi Beiseina mittui tih ber pawh hi han luhchilh a chak awm tawh a, amaherawh chu a hmain thukam nih khat lek la inzawt leh ta ila thain ka ring a. Thuziak mi i ni a, thuziak mite tan hianin kan ram dinhmuna hi mipui a ni emaw sorkar a ni emaw a inhawng zau em? Inthuziak te hi Mipuiin an hlut em? Ka tiang zawng khanin eng emaw sawi duh i neih ka ring deuh. Nia ka lai kha sawi chakawm tak tak te pawh a awm ang a, sawi tur pawh a tam thei viauin ka ring a, amar chu tawi thei deuh zawngin han sawi ta ila. Hei mihring kan la tlem em em mai a Mizoram angah te chuan nuai sawm er awr chauh hi kan ni a, chutah chuan lehkhabu chhiar peih hi kan la tam lo viau leh nghal a, kan lehkhabu te hi Tihchhuah a harsa em em mai thin a, keimah ah hian ka lehkhabu hmasa panga ka tihchhuah tawh hian pathum hi Mizoram Publication Board ina min sponsor thin a ni a, anni sawnin min tanpui thin a, publication engkim a man an tum vek a, tichuan a profit ah erawh kha chu keimahni in kan tum ve thin, enge ni kan nei ve thin a profit a hi. Chu chu kan tangkai pui em em Mizoram Publication Board a hi a tangkai em em mai hemi kawngah hian amaherawh chu a rate hi an fix tlat thin tlat mai hralhna tura hi lehkhabu chah ve leng lawnga kan ngaih pawh kha man tlawm tein zuar turin min ti thin a hei hi a that lohna niin ka hria a chuvang chuan lehkhabu hralh kal deuh tur leh eng emaw tia public a tlema vawrh lar Tur ang chi hi chu mahni a han tihchhuah mai te pawh hi a lo man hla deuh zawk a, a chhan chu a ret ah khan thuneihna kan nei tlat avangin. Tichuan hei beiseina mittui pawh hi keimah ina ka publish a kha a ni ta nghe nghe a, khatah khan sorkar atanga tanpuina kha engmah kha ka dawng chuang lo va. Amaherawh chu enge ni hei mi thuziak mite hianin ka ti thin a, In hlawk em, in hlawk lo vem tih te pawh hi min zawt ve zauh zauh thin a. Suma kan hlawkna hi chu a awm tho va, a hlawk pawh hi a hlawk ve viau Mizoramah hian mihring kan la tlem ngaihtuah chuan chu ai mah ka sawi thin chu ka ngaihtuahna hetia lehkhabu ziak tura ngaihtuahna kan sen te heng zawng zawng hlut zawng hi suma chantir atan ka phal lo a ni tlat mai na a chhan chu a nuam ka ti a enjoy takin hlim takin lehkhabu ka lo ziak ta a khata ka ngaihtuahna ka sen leh a nuam ka tihna zawng zawng a kha suma sum hian a lei zo lo ka ti a maw ve tlat a na a pawisa hi ka lo hmu let tam emaw lo hmu let tlem emaw mi in an lo lei tha emaw lei tha lo emaw lam ai mah chuan keimah a hahchawlhna leh nuam ka ti a kha pawimawh viau in ka hria a chutiang rilru chu ziaktute hian kan put a la ngai tlat mai Mizoram angah phei chuan chu chu Chungte chu kan sawi duh a ni e. Nia, a dik khawp mai. Infiam mite pawh an ni tho a, football a tui mite pawh hlawk an awm miah lovin tuk tin tlai tin an khel peih tho a, a hlawkna an va beisei em em chuang lo a, a dik khawp mai Pu Sama thusawi. Le hemi Book of the Year bera hi han luhchilh hmasak a chak awm a, a tul dang a la awm leh kan la Inkawm chhunzawm turah ngai ila, kan han sawi lan tak zawk ang khan April ni 23 ah Mizo Academy of Letter in kum tinin Book of the Year an thlang thin a, chu chu April ni 23 khan he beiseina mittui tih a hi Book of the Year a thlan a ni a, chawimawina pawh hlan a lo ni tawh a. Tah chuan Mizo Academy of Letter hian citation thuziak thuchei Kan tiang chu an hlan tel a, heta an ziak hi kan chhiar ang a. He lehkhabu hian ruihhlo leh mipat hmeichhiatna hman sual te, sum leh paia duhamna ten mihring a tihchhiat theih zia te fiah takin a sawi a. Hmangaihna avanga inngaihdamna in nun a siam that theih zia ngaihnawm takin a tarlang tel bawk. Mizo tawng tha leh mawi tak hmanga mihring nun hlimthla fiah taka pholang thei thawnthu tha tak a ni. Chuvangin Mizo Academy of Letter chuan kum 2010 chhunga Mizo tawnga lehkhabu chhuak zinga tha ber Book of the Year 2010 atan a thlang a ni tiin thuziak an hlan tel a. Tin, The Writers Club hian inlawmpuina thuziak amah Pu Sama hi an hlan bawk a, heta an thuziaka hi han chhiar lang leh ta ila thlirtuten beiseina mittui lehkhabu chungchang tlangpui kan hriat pawh theih nan. Beiseina mittui lehkhabu-ah hian mihring nuna sual leh tha indona avanga beiseina mittui lo luang chhuak chu hmangaihna a hrukhul a nih dan thawnthu ngaihnawm tak hmanga tarlan a ni a, mihring nun darthlalang tha a tling. He lehkhabu hi tun dinhmuna Mizo novel lian ber leh chhah ber a tling a, tin, Mizo Academy of Letter pawhin kum 2010 chhunga lehkhabu chhuak tha ber Book of the Year atan a thlang nghe nghe. Samson Thanruma hian lehkhabu tha tak tak dang pali a lo ziah tawh bawk avangin The Writers Club chuan hetiang member thawhhlawk kan nei hi a ngaihluin a chhuang tak zet a, he chawimawina hi lawm takin a hlan a ni tiin lawmpuina thuziak an lo hlan tawh bawk a, lawmawm khawp mai. Le beiseina mittui berah chuan han luh khung dawn chhin ta ila kan han sawi lang tawh a, tin Writers Club te pawn an rawn an lawmpuina thuziakah an rawn dah tawh a, lehkhabu chhah tha tak mai thawnthu ngaihnawm tak a ni tih chu kan hre tlang in a rinawm a. He lehkhabu i ziah chhoh dan tlangpui han ti ila ah He lehkhabu chanchina sawi duh i neih tlangpui te min han hrilh hmasa chhin phawt ta la tha awm e a. Ni e, hei he lehkhabu hi a chhah viau mai a, phek 180 lai a ni a, chuan a bu hi thenkhat chuanin lehkhabu han zeh hian tihchhah duh avang deuha a hawrawp han tihraw deuh te, a bung han pawhfan deuh te an nei thin a, khatiang kha a awm miah lova, a phakar lo vai ti teh ang thenkhat tawngkamah chuan. Theih tawpa kan tih tet tawh hnua phek 180 a lo chhuak ta kha a ni a, a chhah leng lawng viau mai a. Ka ziah chhoh dana hi kum 2007 khan bung khatna leh bung hnihna vela hi ka ziak tawh a. Thil dang ka tih lai pawhin zan ka mut lai pawhin a thawnthu kal dan tur leh a plot hi ka duang reng mai a tikhan ka ngaihtuah chhuah fuh deuh a awm chuan notebook a han ziah Zawk chang te pawh ka nei a, khangah kha tikhan ka record zel a, chu chu ni kum 2010 April thla vel atang khan ka han chhunzawm leh ta a, chuan computer ah hian ka chhu nghal zel mai a, Pen hian ka ziak hmasa ngai lo a, computer ah ka chhu a kha kha ka chhu mawp mawp mai ka rilru a awm ang a kha. Chuan a chang chuanin ni han sawi ta zel ila, kan ngaihtuahna kan lo duan chhuah hi kan kut hianin a speed hian a phak lo deuh thin a tikhan kan ziak char char mai a, tikhan zan dar riat atang te kan ziat ka ziak tan a dar 11 12 thleng te ka ziak a khan ka ka mutsan mai zel a, a thawnthu hi A complex viau mai a, plot a pawh hi han sawi pawh a chak awm ka ti a, amaherawh chu ka sawi fiah enge ni ka sawi buang bar zo ang tih kha kan hlau deuh hlek a khalaiah khan amaherawh chu entu te pawhin a thlirtu te pawhin a inhriat tura chu kei chuan ka ngaih pawimawh kha entir nei tha Kha chu a ni tur a ni. Mi hruai sual tur chu lehkha hi chu ziah loh tur tih hi ka ngaihdan a ni a. Amaherawhchu chu ai chuan chhiartutena an ngaihnawm tih theih tura hi pawimawh viauin ka hria a. Chutah chuan ka hlawhtling em aw tih erawh chu ka hrethiam chiah lo a, chhiartute ngaihdan dan ni ta se ngaihnawm ti lo te pawh a awm ve theih tho mai a. Chuan ni e, sawi tur chu a la tam ang a, khalai khan a tla chawp deuh a kan titi chhoh te pawh a chang a. Nia, he lehkhabu hi He lehkhabu beiseina mittui chhungah hianin eng lam hawi nge i ziah tlangpui han ti ila a khaikhawm a har deuh mai thei a, a chhah leng lawng a. Chumi rual chuanin han zawh tel che kan duh a chu tihian sawi ta ila entirna ang deuhin. Vai film tun hma chhuak thin kha sei em em mai a, darkar thum te darkar li dawn te a ni a, thenkhat tan en a man hla em em a, thenkhat tan a ninawm a, hun nei lem lo tan. Tunlaiah mitin te mahni buai buaiin kan lo buai tawh a, hetiang lehkhabu chhah lutuk mai han chhiar a, chhunzawm ngat ngat tur chuan hun te lo uiawm ta a, bu khatah nang chuan i rawn dah ta pawp mai a. Hei hi a part one, part two emaw a volume zawngin emaw then lem lo hianin i dah ta chungah te chuan ngaihdan te pawh i nei theiin ka ring a. Chu chung min han chhan pah chuan he lehkhabu chhunga a thawnthu tlangpui deuha hi a sawi thei em? Sawi theih ang, sawi tum ta ila chutiang zawng chuan he lehkhabu hi a chhah viau mai a ni e. Part one leh part two a then hi ka ui a ni. A chhan chu nia kan thiante pawn min zawt thin a, Book of the Year lak tum hian i ziak em min ti thin a. Book of the Year hrim hrim a hi ka rilru chuan ka tin zawn teh run lo a, khami la tur khan ka ziak lem lo va. Amaherawh chu lehkhabu rotling leh lehkhabu tha ve tak hnuchhiah ka duh vangin han then sawma hmun hnia han tia kha ka ui viau mai a. Tichuan a chhut man pawh a to a. Theih ang tawkin kan han insang mar a, bu khatah kan han hlawm khawm ta kha a ni a, tihian chhah deuh maiin a lo chhuak ta a. Chutah chuan ni e, lehkhabu hi mihring kan buai tawh a, kan chhiar tam hman vak lo kan ti chung hian lehkhabu tuipui leh literature a tui tha lai te thuziak chhiar tur duh hi an la tam ve em em mai a. Chumi ka hriat chianna chu market ah hianin Ka ti ka hralh thei ang reng viau mai a. Kan release kha January ni 31 ah kan release a tah khan copy 10,000 zanga kan chhu a. A man hi a tlawm lem lova 250 lai te lo ni a. Kha kha thla hnih chhungin ka hralh zo vek mai ni. Chuan tunah Book of the Year an puan hma khan ka ni dawn tih ka la hre lawk chuang lova. Chutah chuan press lampangin chhunawn leh tawh meng hmiang hi a zo tawh a an ti a. Chuan copy 10,000 kan han reprint leh a. Chuan Book of the Year an puan ni ah khan buza chiah kan peih hman a, buza kha ka ti ka hralh zo leh nghal vek a. Chuan chumi hnu chuan kan han peih a, tunah hianin ka kutah hian bu 20 chiah a awm leh tawh a, ka pe zo leh vek tawh a. Tiang chuan lehkhabu a chhah avanga chhiar peih lo chu an awm tho in ka ring a, amaherawh chu a chhah avanga chhiar chak hi an lo awm ve leh nual ve bawk a, mihring hi kan lo in ang lo viau mai a, tikhan khalai kha chuanin ka hlawhtling thawkhat in ka han in ngai ve mai mai a, tin a chhung thu ah chuan ni e a thawnthu hi a sei viau mai a, thawnthu pahnih kal kawp ang te pawhin a sawi thei ang a, tun na sumdawnna khawvel IT Information Technology a sumdawnna khawvela kan sumdawng te chet vel dan te ka han ti lang bawk a, tin chumi in a kaihhnawih te pawh a tel teuh mai a, tin khalai thucheia Academy of Letters ho ina min han an rawn tarlan ang khan. Ruihhlo hman sual te, hmeichhiat mipatna kan lo zalen ta lutuk te pawh hi a tha lai te lem nuam zawng deuhin i ti teh ang. Conservative lutuka ti chuang si lovin leh entir nei tha tura khalaia kan hmeichhia ten kan nula ten an thianghlimna te an lo hlut theihna tur te pawh khan ka han duang ve a, chutiang zawng chuan ka khalh kual ka khalh kual a. Tin chu bakah rambuai lai Thawnthu a innghat a nia hei hi. Rambuai lai thawnthu innghat ka tih vang khan a thawnthu puma hi rambuai chanchin kha a ni chuang lo va. Tuna a changtute thlahtu bul thum a te rambuai lai an lo tawrh dana kha ka ti lang tel bawk a. Chu chu thenkhat chuanin an ning deuh a ni mai thei amaherawh chu a ti hlutu ah ka ngai a kei chuan Tinsaw lampanga Aizawl lampanga a lo entute leh University lampanga mite pawhin a ti hlutu ah an lo ngai a, an lo ngai hlu em em mai khalai ka han ti lang te pawh kha. Tin, ni e, khalai khan sawi tur chu a tam thei mai, khami chinah khanin duh tawk ila chang a. Sawi tur a tam mai a, bu chhah lutuk a i ti teh ang, a mawi lo ni lo sela. A phek tinah hian han keu ila thuchai zui tur tam tak a awm a. Helai phek 265 na tawi te hi kan chhiar chhin anga thlirtute pawhin a a chhiar zawm te, a bu chhung han keu te pawhin chak phah deuh ka ring, rambuai te kan sawi kai ta a. Sipai pasal i duh chuan ka thisen zawmpui i nihna hi a tawp vek tih hria ang che a ti a, pindan chu pindan chu a chhuahsan nghal a tih a awm a. A bak hi chu Chhiar dawn ila kan vawiinah hianin kan ching zo hmanin a rinawm lo a, tuna ka han chhiar tawi te atang pawh khanin chhiar zawm duh leh he lehkhabu han hmelhriat duh hrim hrim tan chuanin en zui tur awm theiin ka ring a, khatiang chi kha tam tak a awm a ni. Tichuan a lehkhabu chungchang a hi kan chai chhoh pahin kan la sawi chho zel turah ngai ila, literature in hma sawn theih nan ngaihtuahna tam tak lo seng tawh thin a, chutiang chi chu tun hunah hian han sawi lang tel la ka duh a, a bikin Mizoram pum hi chu thuhran deuhah lo dah ta ila, kan Lai District bikah hianin eng angin nge i lo thlir ve le? Ni e, hei India ram huap angin kan sawi daih ang a, India ram pumpuiah hianin mihring kan tam em em mai a, A mainstream ah khuan i ti teh ang, Hindi kan thiam lo vangin kan zuk lut ve tak tak thei lo va. Tin, Mizoram han thlir leh ta ila, Mizoram ah hian kan tawng hman lar ber a chu Mizo tawng, Duhlian tawng kan tih hi a lo ni ta a. Hei erawh hi chu kan zuam ve tur a niin ka hria a. Helaiah hei district, kan district te ni e, Lai District Council chhunga awm kan lo ni a. Keimahni Inhung bing tak maia kan tawng te kan humhalh hi chu a tha em em mai a. Chutih rual chuan tawng hmang leh heta Mizo tawng kan tih hi kan thiam ve a, hemi hmanga kan run let hi a tulna a awm a ni. A chhan chu thalai leh lo thang lian zel tur te, thuziaka la inhmang tur te kan tam kan tam em em mai a, thuziak lama phur tak tak te pawh kan la awm a. Chuvang chuan sum bawm nena inkaihhnawih ve a, eizawn nan te pawh Nakinah chuan la hman zel tur a nia. Tunah pawh hian eizawn nana hman tlak niin ka hria lehkhabu ziaka hi. Chutah chuan a market nena inthlun zawm tlat mai a kha lai kha. Mizoram pum huap anga lehkhabu ngaihhlut leh tha ziak tur chuan Mizo tawng hmanga kan ziah hi a tul ve tlat mai a ni. Amaherawhchu chu helaia keimahni hnam lai tawng tih hmasawnna lam tura kha chu kan topic a ni chiah lo kha lam kha chu sawi ta lo ila a literature kha han kan han thlur bing kha a ni a. Tin chumi piah lamah chuan Literature hi intlansiakna ang a ni lo a ni. Tam tak chuan intlansiakna emaw an ti thin a. Competition a ni lova intlansiakna anga a tawp target neia kal vak vak chi a ni lo a. Kan duhthua than tir vaka target neia tih chi pawh a ni lova. A hun te a rawn awm a, a hun a hun a nih loh chuan bo daih mai chi kha a ni tlat mai a. Chumi kawngah chuan hei ziaktute La ziak zel tur te leh thangthar zawk te pawh kan la awmin ka ring a. Khami ngawr ngawr leh target nei emaw, chumi chu tum nei bik emaw a kan ziah khan kan tum ram kha thlen loh a awm thin a ni. Chu ai chuan ngaihtuahna zalen tak nei a mahni na hahchawlh a kan duh ang zawng te kan ziah a, mi na min hlutpui lo nih pawn keimahni hahchawlh nana kha thil a kha kan tuipui zel hi kan hmasawnna tur pawimawh deuh niin ka hria. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni tih kan Bible-ah kan hmu a. Thuziak mite pawn an ziak ngawr ngawr a, a va luan chhuahna awm si lo kha chuanin awmzia a nei lo a. Hle a kan hria a, Mizoram pum han thlirin enge kan dinhmun leh harsatna a awm em? He lampanga kan thuziak mite hianin a bikin Aizawl atanga chanchin bu chhuakah te thuziak eng eng emaw nang pawh ni lo thawn phei tawh thin a, tiang hian harsatna A awm em nge khalai khan han sawi dui nei em? Harsatna ni e sawi dawn chuan harsatna chu a awm ang a, tin hei Lawngtlaiah hian han sawi ta ila, thuziak mi hi chu kan awm teuh mai a, amarawh chu in expose na tur chanchinbu emaw hetianga eh han tuipui leh min han tuipui tura hi a awm chiah lo deuh a, a chhan chu mihring kan la tlem a, a market ngaihtuah tel a ngai bawk si a. Chumiah chuan a ti chhuak tu chanchinbu mite pawh dem theih niin ka hre lo tlat mai a. A chhan chu eh tha deuh changkang deuh kan duh laiin khatiang anga kha lo ti ta se a man lamah a leitu tur hi kan buai leh thin tlat mai a, chu chu a buaithlak na a nia. Umm Aizawl lamah te chuanin mihring an lo tam deuh a, Sawnglaiah a leitute pawh an lo tam a, hei chanchinbu tunlaiah Zo Life te Diktawn tih te eng eng emaw ni hian eizawn nan hian an hmang tak zet zet tawh hetiang ho hian maw heng te hian chanchinbu a chhuah tur thu leh hla hi an duh em em mai a, chungah chuan heng lai kan ziaktute pawh hianin pe taima ila an chhuah taima kha ni ve mai dawn a kha kan than len zelna tan pawh pawimawh khawpin ka hria, harsatna a awm lovang khatah khan. Aw, a lawmawm e. Tichuan he lehkhabu ah bawk hian han lut leh ta ila, a bu chhung thu hrim hrim i ziah chho ah hianin nichinah rambuai chungchang te i rawn sawi kai ta a, bu chhungah kan hmu a. Rambuai ah hianin nangmahni chhung emaw nang lova Inhnam hnuai emaw vanduaina tawk ang chi emaw khatiang chi te kha in lo awm ve reng em han tih te, tin a changtu te dinhmuna hi a thawnthu hrim hrima hi nangma tawnhriat tam tak te awm ve em nge nangma phuahchawp deuh liau liau han tih te pawh kha hriat a chak awm alawm le. Rambuai chungchang kha chu keimahni chhungkua a han tuar emaw khatianga kha ka hriat chinah chuan kan awm lem lova. Amaherawh chu rambuai khan kan nu leh pa te, kan pi leh pu te kha a lo nghawng nasa em em mai a. Khami mi nawlpui a nghawng dan erawh kha chuanin kan chhung leh khat kan pi leh pu te, nu leh pa ang te pawh kha nghawng chin chu neih ka ring a. Amaherawh chu khami vanga ziak kha ka ni lem lo a ni. Ka ziahna chhana chu i rambuai kha Mizoram hun tawngah chuan hun rapthlak ber a ai rapthlak tawn kan la nei lo va. Kha huna kha literature ah hian tarlan a nih loh chuan thangthar zel zawk te hianin kan la theihnghilh tial tial mai ang tih kha a hlawm em em mai a. Rambuai chu kan va hre ve chuang lo, keini te pawh kan la piang hman bik lo va rambuai lai khan. Amaherawh chu thuziak hrang hrang te literature te kan han la khawm a khang atang khan kan han ziak kha a ni ve mai a. Chutah chuan ngaihbel tur emaw khatiang ang zawnga kan chhungkua tuara kha kan awm lem lo va. Amaherawh chu kan hriat atan leh thangthar tena a lem nuam an tih tur zawng leh an chhinchhiah theih tur zawng khan he lehkhabu hianin ka zep chho a ni kha lai kha. Chuan i zawhna pahnihna kha eng nge ni kha? Hemi a thawnthu kalphung hrim hrimah hianin nangmahna i lo tawn tawh atanga ziak chho ngei nia i phuah chawp deuh liau liau. Ka phuah chawp a nia plot a plot a ka han duang chhuak ta a khami kha ka ziak chho kha a ni mai a. Amaherawh chu Lehkhabu ah hian keimahni hmel te hi chu lo lang ve thin tlat mai a, kan thian te, chanchin te pawh, keima tun hriat te pawh thil tam tak chu a inzep lo thei lo kha kan han ziak a, keimahni experience lo lang ve te, keimahni hlimthla lo lang ve te kha chu eng emaw changah chuan a awm khawp mai. Aw nia, a lehkhabu chhung hian keu thuak thuak hian kan hmu a, Lai district mai a ni lo a, Mizoram mai a ni lo a, India ram hmun hrang hrang min fanpui a, chipchiar takin khawpui chanchin te kan hre thei a. Novel a nih rualin general knowledge atan pawn tangkai tak tam tak a awm a ni. Kha kha thlirtu ten kan hriat atan kan sawi lang duh a. A kan han sawi tawh ang khan he lehkhabu hi han ching dawn ila chin tham a awm a, a phek tinah thu ngaihnawm tam tak a awm a, thu chhinchhiah tlak tam tak a awm a, tun tumah hian kan ching hman dawn lo a, tin chu chu kan tum ber pawh a ni hrih lo a, thlirtute atangin he lehkhabu hi ka lo luhchilh ve duh hrim hrim e, ka chhiar ve duh e titute chuanin lehkhabu dawr lamah ngaihven ta ila thain a rinawm a, tichuan Hun tawp lam lo hnaih ta ila, nichin a i lo sawi nual tawh takna sawi nawn duh te pawh ila neih ka ring a, thuziak mi leh ziah tum te tan pawn i han ti teh ang, kha ang te. tan te leh tuna kan han inkawmna hrim hrim atang te pawn thusawi belh duh i neih ka ring a, a tlang min han kawm sak la tha nge a? Le. Ni e, thuziak hi mi tam tak chuanin mi talent nei tha te bik ziah turah hianin an dah deuh thin a, chu chu a niin ka hre lo va. Hei mi talent nei tha bik tawngkam bungraw leh thiam tak tak te hi chu Mizoramah hian kan nei thin a, amaherawhchu heng mite hi mi tlem te an ni a. Mi tin hian kan tui a nih chuan leh ziah duh kan nei a nih chuan ziah mai hi eng nge ni thuziaka Thil pawimawh tak mai chu nia, kan lo ziak a, a bo thei tawh lo kan ziah chuan a lo awm reng a kha kha kan tihchhuah theih hun te pawh a lo awm ve thin a. Chuvang chuan ziah tur nei emaw, ziah tur ziak ve tur nia inhria emaw, eng chanchin pawh eng lam hawi pawh kan ziak chak a nih chuan tawngkam thiam leh thiam loh lam ni lovin ziak a dah hi a lo tha em em mai a. Chu chuan mahni a phurna leh hmasawn tura ke pen turin min lo fuih chawp ve zel mai a, a tui chawp theih em em mai a khatah khan. Ka hria a, chuan chu lo leh chumi bakah chuan khang kan thu ziah te kha tihchhuah chungchangah harsatna kan lo nei a nih pawhin hei Publication Board, District Council ah te pawh District Council Publication Board te pawh kan nei tawh a, tin Mizoram Publication Board te pawh kan nei tawh a, chuan chung mai bakah chuan Aizawl lamah te pawh publisher tha tak tak an awm a, press lampangah te pawh dawra khatiang khan tihchhuah theih dan kawng hi chu a awm a ni. Chuvang chuan mi talent nei tha te tana tih tura kan dah hi a dik lova, tin kei pawh hi talent nei tha niin ka inhre chuang lova, ka tui em mai a ka ziak hi a ni mah mah zawk a. Chuvang chuan ziah tur nei leh a tui hi chuanin i ziak chur chur mai ang u lehkhabu hi tu pawimah kan sawi lo tih kha tlangkawm nan chuan kan sawi duh ni e. Le, a lawmawm e. Ka lawm e.